Alright check guys nice very nice kar hmasa video hmasa ah khan Isua sermon kan sawi kan sawi chhunzawm a discipline pathum thil pek tawngtai leh chawnghei mi hmuh ah ni lo Pathian mit hmuh ah inti tur a ni a tia chuan sum chungchang zirtirna a pe a vanah ro inkhawl tur a ni Pathian leh sum rawng a bawl theih loh sum kan tih khan Pawisa ringawt a ni lo kan tih tawk a, materialism. Tin, a laiah khanin kha chiasma laiah khanin taksa mit chu khawn var a ni a rawn ti a, i mit meng kha suma i men tawh chuanin i ro chu hetah i khawl dawn. Gone, i thih rual rualin an inchuang i chhungten. Mahse i mitmeng kha Pathian lamah anih chuanin i taksa pumpui a rawn eng anga, engmah han ui em em pawh i nei lovang a, han mamawh em em pawh, han awh em em a tel loh chuan ka awm thei lo tih pawh i nei lovang a, i hlim zawk ang. I pe chhuak zel anga, chuan sum kha i bawi a lo ni tawh anga, chu bak bak a thil tih theihna maw. Mahse mite khan, mite hian kan rilruin Lalpa sum te chu kan mamawh ve lawm. Khawvela kan kan awm kan ni ve a, chhum tel lo chuan engtin nge kan awm thei ang kan ti dawn tih a hria, lungkham chungchang a sawi a ni. Mathaia bungruk chang 25 kan rilru a awm chiah kha maw, sum rawng kan sum kan ngai pawimawh dawn lo chuan eng nge kan ei anga eng nge kan in ang aw tiin in nunna thu leh eng nge ka silin ka fen ang aw tiin in taksa thu lungkham suh u, don't worry. Ei tur aiin nunna a thupui zawk lo vem ni? Silhfen aiin taksa a thupui zawk lo vem ni? Thu hi a thu a sawi thiam Isaiah a hma pawh ka sawi fo tawh a, thu hi a sermon thiam. Rhetorical an ti thin a, zawhna a zawt a ni maw? Ei tur aiin nunna a thupui zawk lo vem ni? Aw a ti lo. Mahse mihring mipui rilruah khan e ni dawn tak e. Ei ai chuan nun a lo pawimawh, kawr ai chuanin taksa hi lo pawimawh daih zawk. Ram ran ang mai a, vawk vul ang mai a hei ringawt kha mihring awm dam chhan hi ni lo a ni, chaw ringawt ngaihtuah tak silh fe ringawt. Chungleng sava te hi en ro a tia, an a thutna tlangah khanin sava te an awm ang a, pangpar pangpar te phul te awm a khang kha a kawk kual a sawi vel a ni maw Isua hian ka mitthla chuanin chaw ak a rawn thla a, ente u chaw ak Luka chuan chaw ak te a tia, Mathaia chuan sava te a ti mai a, en ro u buh an tuh lova an at hek lo an lo thlawk kual buh inah an seng lut hek lo nimahsela in pa vana mi chuan a chawm si a. A tia, Ih, hei hi min sava te chuan hna pawh an thawk lo tihna ang ah deuh an sawi thin a, a ni lo a, hna chu an thawk a. Mihring angin thawk lo mah se an ei hi chu an zawng ve a ni, sava te, ramsa te an Isuan a sawi zawk chu an lungngai ve lo a ni maw, naktuk ang e ka eng aw tih vel kha an lungkham ve lo a ni sava te chuanin. In pa vana mi chuan a chawm si a, Trinity, Isuan ka chawm a ti lo a ni maw, pa vana mi chuan a chawm. A chhan chu Isua kha khalaiah khan a ding bawk sia. Sava zawng zawng khawvela tuifin riat leh thli tleh zawng zawng leh khawvel vir vel kha Isua khan khalaiah khan chuanin a control lo niin a lang. A tawngtai pawn pa hnenah a tawngtai zel. Hei ka rawn mi pakhat phei chuan i ti universal ve deuh la min rawn tia min lo hrethiam ula ih a lang miau bawk sia Trinity ah kha maw. Ih tlemin ka insum deuh ang a. Nangni chu anni ai chuan nasa takin in hlu zawk lo vem ni? Cho ak ai te chuan in hlu zawk, hlu ve zawk hei maw engmah ka ni lo pawh ti ula cho ak ang i ni min ti se ka lawm chuang lo vang. Hlu daih zawk keina chu Imago Dei maw Pathian anpui siam kan nia. Tin Isua hian lungkham lohna chhan tur a sawi dan hi tlar khatin. Hei lungngai suh lungngai suh intih hi lungngai thin tan chuanin a ngeiawm duh deuh thin a maw umm ka rilru hah lutuk a ti a hah lo se ni mai lawm han intih ringawt te chu a a at thlak deuh a mahse Isua pawh hian ti ve tho lungngai suh u a tia. A chhan tha deuh nei a. Lungkham avangin tuin nge mahni dung lam tawng khat a ti sang chuang thei. I ngaihtuah vak vak khan a dik phah dawn em ni? I ngaihtuah vak vak khan a fel phah dawn em ni? Luka ziakah phei chuan he mi te mah ti thei lo cheu a ti. Rose chiang khawp mai. I lungkham avanga fel, i lungkham avanga fel duak thei tur chu ni seng chuan ok, lungkham ngaihtuah la zan khuain mu lovin ngaihtuah la naktuk ah fel vek mai dawn a fel bawk si lo lai kha ni pawi chu. Silhfen thu engah nge in lungkham ni ram tuk tin par than zia hi tha takin ngaihtuah ro pangpar erawh chu hna an thawk lo a rawn ti ta a ni. Silhfen chungchanga ei leh bar chungchang kha chuanin ih hna an thawk lo va, an ei tho lo maw ti chuang lo. Aw, thawk lo chuan ei pawh ei suh se a tih kha. Sava te pawh hian hna an thawk a, ramsa te pawn an ei chu an zawng ve thin. Hna thawk lo erawh chu silhfen chungchangah zawk a ni a sawi. Pangpar te hi hna an thawk lo a ni. La pawn kai hek lo, nimahsela Solo-a meuh pawh Lal Solo-a meuh pawh a ropuina zawng zawnga a inthuam khan heng tuktin par te pawh ti lo, tuktin dar tuktin par pakhat tluk pawh hianin cheiin a awm lo a ti a, hyper pawh la ni maw? Solomon-a ropuina zawng zawnga a inchei te chuan a mawi reng ang chu tuktin par tuktin par chuan a tluk lo ang a mawi thu ah chuan mahse a zirtirna hmanrua a ni maw kha kha. Han sawi uar khanin naturally a ven chuan ni e a dik theihna lai pawh awm ta a ni. Solomon-a te chu siam chawp khan a in chei thin a inthuam thin a, mawi lutuk zung bun khat vek kut zung tangah te bengah te hmuiah te hnute ah te zung bun thi zawng zawng nen mahse tuktin par kha chu Pathian chei kha a ni a. Pathian hian hei colour te hi a mix thiam ka tia khuai eng leh dum te hi van mawi ta a dik a dik thlap mai a nia ih a colour grading hi pangpar te chu a la mawi zawk a ramhnim ramhnim a tih hi lily a nia Isua khan a kawk vel a nih hmel a bul velah khan a awm a ni ang a lily vel kha ramhnim vawiin anga nung a tuka thuka tuah leh mai tur mah Pathianin chuti kava chei chuan. Aw nangni rin tlem teh u, silhfen a pe zawk em em dawn lo che u em ni? Saruak in i awm lo ang lungngai suh. Hak tur ka nei lo va, heng nula vawiin chu hak tur ka nei i nei. Nalh i intihna tham, vawiin ni taka nalh i intihna tham tur i hmu lo a nih kha, a hma a nalh i intihna kha vawiinah chuan a kar hmasa khan ka ha tawh bawk sia, i tih vang a nih kha hak tur i nei, dawt sawi tawh thin suh. Lungkham suh u, Jentel ten, Jentel te a ti fo hi khawvel mi maw hei Pathian dang bia a sawina a ni tlangpui kan tih kha. Jentel ten chung zawng zawng chuan zawng thin a ni. Pawn lam muaina te, silh leh fen te, zawn zawn loh tur a ti lova, Juda ho pawn an zawng ve tho vang. Lungkham lohna chhan tur a rawn sawi a, chu chu pakhatnaah chuan engmah in ti thei chuang lo, pahnihnaah chuan in mamawh tih in pa vana miin a hre reng a ni. A point kha a hma mi chiah chiah kha Pathianin a hmu, i tawngtai a hmu, thil i pek te pawh a hmu, a ruk pawn a hmu vek i chawnghei te pawh. I thil mamawh zawng te pawh kha mi hrilh lo mah la Pathian chuan a hria, i dil hma pawhin a hria, dil ve hrim hrim la, mahse a hre reng. Pathianin a hriat avangin lungkham suh. Hei hi kei chu tun hma atang tawhin min thlamuantu a nia, thil tam takah hianin ah min thlamuantu an ti ve khang lang ila ka lungphang ve nasa thei lutuk a tun angah te pawh. Mahse kan dam loh te harsatna kan tawh te hian damna te kan dil a a dik e. Umm thil hi rawn fel thuai thuai se tih te pawh kan dil a, a tha e, kan dil tur a ni. Mahse, a rawn thlen loh chang a awm a ni kha chhanna kha. Chuta min thlamuantu chu hei hi a ni, Pathianin a hria tih hi. Engkim hria khawvela, eh khawvel pawh a ni lo, Pathianin ti tawp a, va describe vak kha a ngai lo, Pathianin a hriat chuan a tha mai ang. A lo tha ta lo anih pawn a hre tho tih kha eh ka la fuh kei hian. Aw Matthew Henry-a chuanin eh Lalpa rawka ka la awm lo hi ka va lawm em a tia an lo rawk leh ta sia. Lalpa ka sum chu an la na a, ka nunna an zuah avang hian ka va lawm em a tia. A neih zawng zawng khan la leh a, Lalpa engkim min laksak a, amaherawh chu a tam lova ka va lawm em a ti a, a neih zawng zawng kha ka neih zawng zawng hi a tam lova ka va lawm em a ti a tawp berah chuanin Lalpa a rutu kha ka ni lova ka va lawm em a ti a ni maw, ruk ruk ngaia ka awm lo hi ka van lawm em a ti a ni. Kha kha a ni, mit khawn var, mit dik kan tih kha maw, a bungruk chang 22 a Mathaia kan hmuh kha. Khawn var a, a mit khawn var kha a dik tawh a, khawvel khanin a ti buai vak tawh lo kha mihring kha. Pa vana min a hria, Pa vana Pathian mit khanin a meng tawh a ni. A eng a nih chuan engtinge kan ti ang Isua, Pathianin a hria, ok, well and fine, mahse engtin nge ni dawn zel a na. A ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn che u nia, a ti a. A ram leh a felna Pathian sawrkar a nih deuh ber chu maw? Pathian sawrkar chu zawng hmasa rawh u. Pathian sawrkarah chuan enge awm thin kan hria. Rilru rethei te chuan enge thaw le khang zawng zawng Mathaia bungruk chho kha kan hria. Chuta mite chuan enge an tih thin kan hria. Bungruk kha va chhiar ula, chu chu zawng hmasa rawh u. Tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn cheu nia. Pek belh chhah tur chu enge in duh zawng zawng a ti lo. In mamawh ho kha a pek ang cheu. Davida khanin mi fel a ti ka Ka chiang tawh lo, min lo hrethiam lo. Mi fel thlah te ah a van pawi ve aw. Ka bible memory hi a tha lo lutuk a kei hi. Faith in Christ te anga sawi maw thluak atanga chhuak tawp thei ang chi kha ka nei lo a, nei ve ila ka ti khawp mai. Psalm 37 chang 25 ah khanin Lal Davida chuan, Naupang ka lo ni tawh a, tunah tar ka lo ni ta a, Nimahsela, mi fel chu kalsana awm ka hmu ngai lo va, a thlahte chawkhawn pawh ka hmu ngai hek lo, a ti a ni. Aw, i an hausa chu ti lo, an hmu ing ila, an dam reng pawh ti chuang lo. Chawkhawn ka la hmu ngai lo, a ti a ni, mi fel thlahte. An chaw ei loh, chaw ei tur neih loh chang te pawh an nei ve ang. Mahse, khawn ngai khawpin an awm lo, Pathianin a chawm. Prosperity a ni lo nia aw, he Isua chu hei prosperity gospel a ni lo nia. A ram leh felna chu zawng hmasa ula tichuan in duh zawng zawng hausakna ka tiang hriselna zawng zawng a peng cheu a ti miah lo. Chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn cheu nia a ti a, chung zawng zawng chu a chungah khan a inziak aw. Kan ei khawp, kan mamawh tawk, kan silh tawk, saruak lo tawk vel a nih awmna tur. A tuk atan lungkham suh u, a tuk chuan ama tan a lungkham chup dawn si a, nalh ta ra. Ni khat atan ni khat hrehawm chu tawk a stoic khawp mai maw, naktuk ah lungkham rawh, naktuk a lungngaihna tur chu naktuk ah i lungngai dawn nia, sleep on it, mu phawt rawh, a tuk atan lungkham suh a la rawn thleng lo. A tuk hi Isua hian hei midang ang deuh hian a sawi a ni, a tuk chuan ama tan a lungkham lungkham chawp dawn nia. Ni khat atan ni khat hrehawm chu tawk, Isuan a hrehawm tih kha min hriatpui a ni. Ha kan harsatna te, a engmah ni lo a ti lo, a hrehawm tih ka hria. Mahse one day at a time, maw vawiinah kha kha hrehawm phawt la, naktuk a hrehawm chu naktuk a hrehawm dawn nia tih dan dan a la awm mai ang, Pathianin a hria. Naktuka i thlak theih loh thil kha vawiina i nun tur kha inrawk tir suh. Ring thei lang chuan heng zawng zawng hi principle dik a ni maw? Lungngai suh u, lungkham suh u, kan ring tawk lo thin hi a pawi a chhan chu kan duh am lutuk a ni. Chhuan lam kan nei zel a, ka ngaihtuah loh chuan engtin nge ni ang kan ti zel a. Hnathawk suh u min ti lo Isua khan maw? Lungkham vak suh u a ti a ni. Nia, kha khang hun lai mihring ang em em kha chuanin nitin tukah nge ka ei ang aw te chu kan ti lo, kan ti kher lo mai thei a. Eh, mahse kan lungkham a ni, mi mi zawng zawng hian lungkamna hi kan nei niin ka hria. Pathianin a hria, Pathian God's got it maw a vuan a ni, lungngai suh. Philippi Bunglia eng engmah hi lung eng nge engkimah tawngtai leh dilin a ti kha maw. Chu chu a neih thei a, ka nei chu ka ti lo ang, mahse i Pathian zara ka lawmna deuh chu ka duham lo a ni, material ah hianin maw, ka duham lo va, tin duham thei pawh ka ni lo, duham ilang chuanin ka re thei dawn lutuk lehzual a, ka duham lo va, engemaw zawng takin a nuam em em a ni. Kan ti teng tin a thei a ni. Eh mi mi te tan hi chuan kan at hmel deuh a maw phil mamawh ngei eh pheikhawk eh min lo duhsak a pheikhawk tha deuh min pe a hei a to chi eh youtube lo thlir thin tho maw min rawn pe a ka lawm khawp mai a hei pawh hi kum tluanin ka bun a ni. A ang dang pawh ka la ka va duh leh tawh chuang lo va, chu chu mi chhungte leh thiante min duhsak deuh hian min duhsak deuh te hian ka bun an hmuh hian a chu bawk chu i bun leh thin a, a spare te lei ve la, a dang te pawh khatiang deuh te kha lei ve la min ti a, ka ka duh miau lo kan at hmel a ni maw. Chuvang chuan kha lawmna tak tak chu ka la thleng lo va, mahse in lo thleng a nih chuan in at hmel dawn tih kha hriat tur pawi tih loh tur aw kan mawl hmel. A dawt ami hi Mathai bung sarih hi khawvela Bible thu hman sual hlawh ber a ni a. Sermon on the Mount-a In va en vek loh chuan in awmzia nei dawn lo nia aw. In felna hian Farisai leh lehkha ziaktute felna a khum loh chuan vanram in lut lovang a tih kha ah khan a rawn lut leh a ni, Isua thusawi hi. Bung sarih chang khatna, Sawisel suh u, sawisel a inawm loh nan. Aw, Bible chhiar ngai miah loh pawn he chang hi chuan duh. A context kan en ang. In sawisel ang bawkin an sawisel ang cheu a, in tehna ngai bawkin an tehsak ang cheu a ti a ni Isua chuanin. Luka hianin a aia chiang zawkin a rawn ziak a, Tumah thiam lovah ruat suh u, tichuan thiam lovin in awm lo ang a ti a, sawisel ringawt criticism ni lovin a i kha i kawr mawng a pawp a nih kha mawle tih lam pawh i i i lume chu i va inhmeh lo em tih ringawt a ni lo, thiam lova ruat judgement a ni aw. Do not judge. Hei nang hi i thiam lo, i thil tih hi dik lo a ni tih khan i sawisel. Mathaia kan chhunzawm leng a, Engatinge mahni mita khan chhuk awm chu ngaihtuah si lovin i unau mita hmawlh te tak te awm chu i hmuh ni? Hei Isuan a sawi lai hian an nuih hak ka ring. Mita char tin awm, i mita char tin awm kha i hmu lo, engatinge i unau mita Mawlte awm kha i hmuh hyperbole maw thil uarna kha fiamthu chu a ni chiah lo vang a, mahse a awih awm lo lutuk a nuih chu thlak deuh. Engtin nge mi lak chhuah tir rawh i tih thei i unau midang khan thil te tak te a awm a nangmah khan plank kha a awm a khawimaw ka lo la chhuak teh ang engtin nge i tih theih mi ver vek i mit ata khan chhuk kha la chhuak hmasa rawh. Tichuan i unau mit ata hmawlh te tak te lak chhuah tur chu fiah takin i hmu ang. Sawisel su tir ngawt kha a ni tawh lo a ni. I mit ah char tin a awm a, i unau mit ah sawisel tur te reuh te a awm a, sawisel suh, la chhuak suh a ti lo. I mit ami kha la chhuak phawt la tichuan fiah takin i hmu ang a, i la chhuak thei dawn alawm. Maw? Judgement hrim hrim sawisel teh reng reng kha khap a ni lo Isuan. Dik lo taka sawisel kha khap a ni. A sawitu engmah ni bawk si lo, a va sawisel kha a ni a khap chu. In siam tha phawt la, tichuan by all means a theih hram chuan i unau pawh chu siam tha rawh. Mahse in siam tha phawt rawh. Sawisel suh in tih leh rik ngawt zel hi a ni lo. Isua khan a sawisel vek thil an khawvel kha maw. Context eng nge a sawi tum kha pawimawh em em a ni. Ih nakinah kan la sawi ang a, Isua hnenah khanin ui re lai tak khan mana a rawn hruai a ni khatiang te pawh kha. Ui re kha a sual lo a ti lo Isua khanin mahse a rawn hruaitu te ho kha engmah khan ni lo va, mi fel hlang chu ni seng chuanin Uire kha hrem ngei ngei tur a ni, an rawn pawt chhuak kha dik a ni. Thil dik lo alawm uire te chu maw? Luka chuanin bungruk chang 37 naah khanin a rawn ziah belh deuh a, Ngaidam rawh u, ngaihdamin in awm ang, pe rawh u, pekin in awm ang. Thahnem ngai taka teh a beng muk a sawi muk a liam zawih zawihin in mal chungah An pe ang, an pe ang cheu. In tehna ngai bawkin an teh sak leh dawn si cheu a. Chu chu ni, a thukena chu sawisel su a tih chuan tehna ngaiin, Mi i va sawisel a, i lume kha van che em, i tel lo, i kal ve lo vem ni? An lo tih che chuan, Nang an lume kha a mawi thawkhat tur a ni. Maw? Thing deuh buk thing deuh siin khatiang khan i sawi thei lo va met phawt nan mawi takin a chuan i sawi sel dawn alawm. Judgement chungchangah Johana bung sarih chang 24 ah a lan angin ngaihtuah suh ula fel takin ngaihtuah zawk ro a ti. Hetiang te hi tha ka ti. Chu chuan chu chuan a lo ti che hete screenshot text lai hei a ti alawm. A lan ang a ni kha ka. Haw chu sawpa chu a hmel en sawn chuan sawn a thlak nual tawh ang a. A lan ang a ni. Aw chu hmel en chuan ler hmel reuh ve, a phakar hmel tak a han ti mai mai thin a. Isuan a phal lo a ni kha kha. Fel takin ngaihtuah rawh u. Ui hnenah thil thianghlim pe suh u, vawk a rawn ti leh daih mak teh mai a. Vawk hmaah tui kep lung paih hek suh u, tui kep lung chu pearls maw. An chil chhe hlauh anga hawiin an tai thler dah ang che u. Engatinge sawisel suh tih ah khan hei ui hi vawk te a rawn tih tak. I unau chu a mitah hmawlh te tak te a awm a, tlin lohna eng emawni a nei a, sawisel a tha siam tha rawh. Mahse nangmah kha in siam tha phawt la, chu mi zawh chuan i siam tha ang a. Mahse mi thenkhat ui leh vawk an awm ang hi an awm a, sawisel Sawisel phu lo hian awm ve a ni. Sawisel ngaihna awm lo. Sawisel mah la engtin mah a hlawkna awm lo. Ui ui hmaah ui hnenah thil thianghlim pek ang vawk hmaa rangka chak paih ang a nia. Khang khang te tan kha chuanin in sawiselna hi khek rawh u. Engmah hrilh su a tihna ang a ni Isua khan. Aw hei Isua kha min lo hrethiam la bullshit kha duh lo a ni maw? Hei tawngkam hun khawh ral kha a duh lo. A zirtirte hnenah pawh nakinah a sawi eng a, khua in kal anga an lo duh lo cheu chuanin kal daih rawh a ti. Aw amah pawh nih kha Nazareth khua rawngbâwl lo a tum a, an duh lo va, a kal tawh ngai lo tawp. Khatianga zilh theih loh mihring kha chu ui leh vawk ang an ni. Stop teh gospel hi an tan eng nge theh theh nawi suh u. Mathai bung sawm sawm chang sawm pali aw an lo ngaih a zirtir te hnenah apostle te hnenah khan an ngaihthlak duh loh cheu chuan in chapal atanga an khawvai vut kha thing thlau lai hial a na ti chuan in kal ro a ti a ni aw. Ih Luka ah kan lut lawk ang a, a chhan chu Mathaia kha mi a dawt chiah a rawn awm kha Luka hian a rawn sawi chip chiar deuh zawk a. Aw chu ka ka kan nawn leh lawk ang a, sawisel suh u, sawisel suh u tih kha insawisel hrim hrim a khap na a ni lo aw, dik taka sawisel a tul a ni. Mahni insiam tha hmasa in. Luka bung 11, In zingan tuin emaw thian nei sela, zan laiah a hnenah kalin thiana changper pathum a rawn ti deuh duah a, kan narrate zawk mai anga. Isua khanin tu emaw ni zanah a lo mu a, zan kha rei deuh tawh a, a fate pawh an mu tawh a, kawngka a rawn kik a, kawk kawk kawk. Thiana thiana changper pathum min lo puk tir lawk teh a par a ta e tara bread pathum min lo puk tir lawk teh a mikhual an rawn thleng thut mai a hla tak atangin a rawn zin a pek tur ka nei bawk si lo va tel a zo leh nghal juda ram velah chuan kha kha a common ang reng a a chhan chu chhunah khan an leng kual vak vak ngai lo a ni mikhual an neih te kha chuan zan kha a ni tlangpui a. Chuan a mu pa khan, He, min ti buai suh ni nam, ka mu tawh, ka fate pawh an mu vek tawh, ka tho peih lo ti rih mah se, a tirah lo hnar mah se, a thianpa khan maw please, please tel bread pahnih tal a tih a tih chuanin chu a chhunga awm pa chu a tho vang a, a va pe mai ang a ti, a thianpa nih vangin a duh zat apiang a va pe ang a ti. Tawngtai chungchang a sawi nan emaw Isua khanin. Pathian hi a dil ve ngut ngut thei a ni thil hi. Kan duh zawng, kan mamawh zawng ti zawk teh ang, duh zawng ni loin aw mamawh zawng chu a dil dil ngut ngut rawh u. Kha pa ang deuh khan maw please please ti ula a chhan chu he pa he mihring pawh hi tuna a tehkhin thu sawi he mihring pawh hian ka mu tawh a ninawm ti chung pawha a thianpa a mihringpui a pe a nih chuan Pathian phei chuan a pe dawn lutuk cheu a tihna ang deuh a ni maw? Khatiang khatiang kha hmang fo a ni. Nangni pawn a in tih te chuan Pathianin a tha te chu ti dawn lawm ni. Mahse, tel dil ang kha ni lo chhang thawp dil ang kha ni chiah lo a ni Pathian nena kan inkar. Maw Lalpa khawngaih takin he bike he he nu hi ka van duh tak em tih ngut ngut lam a ni lo. A thian tha a nihna lai zawk a kha ni Isuan a sawi maw? Dil kan va dilna kha kan biak ngai lem loh mihring ni se va dil chiam khan awmzia nei dawn lo thian tha a nih kha ngai. Pathian hnenah thil dil ngut thil dil ngut ngut thei tur khawp chuanin a relationship kha siam ve viau phawt chu a ngai ang aw nel tur chuan. Tawngtai tam a ngai tih a nih chu. Mathai bung sarih ah kan let leh ang a, tikhan a rawn chhunzawm ta chiah a ni, Luka rawn sawi tan kha. Dil rawh u tichuan an peng che u, zawng rawh u tichuan in hmu ang, kik rawh u tichuan an hawn sak ang che u. Nangni ho, zinga pa hi fapa in chhang per dil sela, tunge lung pe ang? I nam e, sangha dil sela tunge rul pe ang? Pa ang che khan a sawi leh ta a ni. An dil apiang a pe ang tih a ni lovin maw a ni a awmzia zawkah chuan an chhiatna tur a pe lo ang a tih na a ni. Chhang per a dil a, lung a pek chuan chhang lung kha seh thut se, keih chiam se, aha chhe vek dawn. Sangha a dil a, a ril a tram a, rul pe se, rul khan a chung a. Helai a analogy hi kan hriatthiam a ngai. Ti zawng hian ngaih ti zawng hian kan kaih lek deuh ange aw. Chhang per dil sela tuin nge sangha pe ang a ti lo. A chhan chu kha naupang kha a ril atang chhang per a dil a a pan sangha pe hlo anih chuan a ei theih thuva. I hrethiam em? A khaikhin zawk a chu thil tha in dil in engvang nge thil tha lo a pek ang cheu. A ti a ni. Aw, chuvang chuan duh zawng apiang dil ringawt lampang ai mah chuan thil tha in dil chuan, in tana tha tur in dil chuan engvang nge in tana chhe tur a pek ang cho, mihring pawn thil tha in inpek thin chuan. Maw, duh duh dil kha ni lo tih a rawn chianna chu Nangni misual mah in in fate tana thil tha maw i duh apiang kha tha kher lo mai thei. Thil tha pekna chang in hriat chuan Pathian in enge min pek ve dawn. In pa vana mi chuan a diltu te chu thlarau thianghlim a pe dawn ti daih mai a ni maw. Enge tinge Lalpa, kan chhungkua kan in phurh kual ve na tur motor tha ve tawk tak nuaih sawm panga man tal hi min pe ve ta che. Thil tha a ni em motor kha, motor tha tak chu ni. Pathian khan e aw le tiin thlarau thianghlim pe thut mai che a, ngawi teh Lalpa thlarau thianghlim ah chuanin kan chhungkua kan chuang thei lo, biakin ah kan kal thei lo an ti mai thei a. Thlarau thianghlim a pek cheu a, thlarau thianghlim in lo neih chuanin. E Lalpa, i thu ang zel ni rawh se. Motor te chu kan mamawih tih hunah chuan min pe mai ang tih kha kha mit kha maw e a mamaw'n mit atang khan mit khawn var kha a rawn inthlak dawn ta. Chu chu ni Pathianin min ti ang chu Thlarau Thianghlim kha. An hun lai hian a la inleih baw lo a ni maw. Thlarau Thianghlim rah te kha va en ula Galatia mi kha insum theihna tih kha rilru a lian ber a, khang zawng zawng kha in nei ang a. Chu bak a thil pek hlo chu a awm lo a ni. Tichuan oi kawngka zim Mathai bung sarih chang 13 ka tui thei leh lutuk a ka video hi ka inrin hmain a lo thui hman thin a. Kawngka zimah chuan lut rawh u boralna kawngka chu a zau a a kawng pawh a zau eh boralna kalna kawngka chu a zau a a kawng pawh a zau bawk a lut chu tam pawh an tam hle. Nunna a kalna kawngka chu a zim a, a kawng a chep a, hmutute pawh mi tlem te an ni. Umm, kawng pahnih a awm, a chiang, a chhe lam zawk chu a zau a nuam, a tha lam zawk vanram kal kawngka chu a zim a, a chep a, a chep avangin mihring pawn tlem. A kawngka zim kha Isua a ni. Aw, chhandamna kal kawng hi FOMO a ni lo, aw, fear of missing out, e kan, e mi an va tam ve kan kal ve nge tih ang chi kha a ni thei lo a ni. A chhan chu mi tam zawk kalna kha a zau a, boralna a ni. Tin, a ken tel pakhat chu he chhandamna kawng zimah hian thil tam tak a ken theih lo a ni, a zim avangin. Lukan a rawn sawi fiah leh zual a, bung 13 chang 23 naah khan tuin emaw chhandam te chu tlem te em an nih an ti a, an va tlem dawn ve vanram kal te chu a rawn ti a ni Isuan hnenah khanin khatia a sermon lai khan. Isuan, Kawngka zimah chuan luh tum hram rawh u, a har dawn a ni, vanram luh kha. Mi tam takin luh an tum anga an lut thei si lovang. Mi zawng zawng hian vanram luh an tum a ni, atheist tih vel chhiar tel lovin maw, sakhaw zawng zawng hian vanram kai dan tur a ni an zawn ni. Mi tam takin an tum, an lut thei lovang. Inneitu a thawh a, kawng a khar hnu chuan nangnin pawn a dingin Lalpa kawng min hawn sak rawh Tia kawngkhar in rawn kik hunah khawi lama mi nge in nih ka hrelo a cheu tiin a chhang cheu a. Chuanin nangni chuan, E, i hmuhah pawh kan eiin kan bar tawh kha, kan kawtthlerah te pawh i zirtir thin kha, hma pawh i rawn kal kha in ti eng a, anin ka hrelo cheu, khawi lama mi nge in nih ka hrelo nangni thil sual ti zawng zawng teh u, ka hnen ata kal bo vek ro a ti. Awmzia chu Isua hriat ringawt pawh kha lo tawk ta lo a ni. Isua chu ramhuai pawn an hria aw. Khang mite khan aw i lo kal thin a kan khuah te pawh i rawn kal kha mawle an tia ka hre lo a cho a tih tak kha chuan in sawi luh vak ngaihna kha awm tawh lo a ni. Isua'n min hria em min hre lo em tih khan i pawimawh zawk ta chu maw. Tichuan Isua chuan Abrahama, Isaka, Jakoba zawlnei te zawng zawng chu Pathian ram chhunga awm in hmuh a nangni pawn a hnawh chhuah Pathian ram pawn chu Hades vanram kha ah hremhmun kha a ni mai. Hnawh chhuah in nih In inhriat hunah ṭah leh ha ṭhial chu a awm ang. Hei hi ka va dah bung ta emaw ni aw, sipai za hotu nau a tihdam hnua ziak kha a sawi kha ang ka ti a. Johana te ho sawi ang chiah kha rawn sawi leh ta a ni. Abrahama Isaka eng nge tinge tih chiam Juda ho hnenah khan nangni ho hi khawvel vanramah chuanin Nakinah Abrahama te, Isaka te, Jakoba te inhmawng a nangni ho zawk hi pawn a inawm ang a. Chutah chuan nangni'n engtin nge a nih theih? Abrahama thla te kan ni lawm ni? Pathian hnam thlan kan ni lawm ni? In intiang a. Pathianin ka hre hleinem che u a tih hunah chuan tih ngaihna awm tawh dawn lo, ṭah leh ha ṭhi a lo awm ang. In eng a ti nge, engtin nge a nih theih tih vel kha a awm thei tawh lo. Aw, mi pakhat phei chuanin a nih ṭah leh ha ṭhialnaah chuan ha nei lo ta ila engtin nge a ni ang tia ha an pe ang che u. Isua chuan chhak thlang chhim leh hmar atangin an lo kal anga Pathian ramah an lo thu ang. Nangni ho kha pawnah Juda ho kha bia a ni maw? Pawnah in awm anga in in pianna atangin maw tuiah khan in chhandam sa mai in intia pawnah in awm anga ram tin atangin hnam dang zentel te an rawn kal anga Pathian ramah an lo lut anga Abrahama te Isaka te ho nen chawn ei khawm ang tih te khan a ti hial a. Hnuhnung ber te pawh hmasa bera awm tur an awm a, hmasa ber te pawh hnuhnung bera awm tur an awm. Racial identity, automatic salvation kha awm tawh lo a ni. Juda ka pian avanga vanram chang tur tih ang reng maw? Kha kha a awm lo kha ti ta kha vang khan Isua kha tihhlum khan tum fo. Mathaian Mathai ziak a rawn um leh ngat ngat a bung sarih chang 21 ah Lalpa Lalpa mitin a zawng chu vanramah an lut lo vang a in lo man em? Vanrama lut tura an va ko a kha Isuan keimah kha a en tihna a ni maw? Lalpa Lalpa mitin a zawng ti leh ta daih a ni maw? Awmzia chu Lal thut phah a thu dawn. An lut vek lo ang. Tute nge lut ang? Ka pa vana mi duh zawng titute erawh chu an lut ang ti leh daih. Lal thutthlengah khan amah a thu dawn. A rawn luh tum te khan Lalpa Lalpa mi ti a ti a ni. Keimah kha min rawn dil ka rawn lut thei ngem an ti a. No no no, ka pa duh zawng ti chu an lut dawn. A ti ta ni kha an relation kha maw a pui a nia. Trinity hi pui lutuk. Lalpa i hmingin thu te kan sawi a, Isua hming khan. Ramhuai te kan hnawt chhuakin thil mak tam tak kan ti thin lovem ni miracle worker maw ti mi ti dam thei te khan awm a ni. Kha kawngkharah khan an la ti ang. Kei chuan nangni thil sual ti teh u ka hre ngai lova cheu ka hnen ata kal bo rawh u tiin an ni chu ka la hrilh ang a ti a ni. Isua khanin keini tan chuan eh Isua thusawi a ni kan ti a hun lai ho Juda ho tan khanin a rapthlak lutuk eh he pa hi eng engah nge in ngaih ni. Maw a mipui kha chuan ti kher lo mai thei a, Farisai leh khang ho khan maw tu nge maw nia ingaih ni rorel tu tura a indah chu. A ni ava mak ve thing mi te hi thu te an sawi a Isua hmingin ramhuai te an hnawt chhuak a kei ramhuai ka la hnawt chhuak reng reng hleinem thu chu ka sawi a Isua hmingin thil mak tam tak te an ti a kei aiin an ropui keini aiin an ropui a ni heng ho hi a hnawh chhuah ho hi. Tute nge an nih? Pung sarih chang 15 Mathaia, Zawl nei der te. Aaa. Zawl nei der te lakah fimkhur ro. A a nalh tawh Bible hi hei a inzawm vek a hei chu a rawn inkai a dawt a awm kha a ni mai a. Zawl zawl zawr nei zawl nei der te lakah fimkhur ro. A chhan chu kawngka zim kawngka zau kawngka zima kal tum kha. An tlem dawn, mi zawng zawng an lut thei dawn lo. Chutah rawn lak pen tum an la awm leh dawn. Chung chu beram vun sinin inhnenah an lo kal thin a, an nel awm dawn a ni. Tawngkam an thiam dawn. Keini ang te pawh hi kan lo ni mai thei a hriat miah lo. An chung an chung lamah erawh chinghniang an ni. Hlauhawm lutuk. Engtinge in hriat kan hriat tak ang anih chuan an sweet ropui sia tawngkam te an thiam sia bible an hre ropui si spiderman a parda te an nei a engtinge an hriat ang anmahni chu an rah ah in hre mai ang hrui hling nei kungah grape rah an lo ngai em ni len hlingah thing thei thingpui theipui an lo ngai em ni Thing tha rah apiang a rah tha thin a, thing tha a rah chhe thei lo. Thing chhia a rah tha thei hek lo. Thing rah tha lo apiang chuan kit a, mei an paih thin, an rah ah in hre mai ang. Judge ro ti a ni maw? Hma che khanin sawisel suh u ti a, he tumah hi kan insawisel tur ni lo kan ti a, no no no, sawisel tur a ni, in teh thin tur a ni, in tehna a dik a ngai. A rah ah. A rah chu enge engtin nge a awm zel? A thu lo ngaithla te ah khan engtin nge a awm? Pathian engtin nge hna a thawh? Engtin nge nun kha mihring kha? Engtin nge mi a biak thin? Maw enge a content? A zir a thu zirtir khanin enge a thlen mihringah? Pathian a hnaih tir em? Isua ti ropui em? Nge John-a kha ropui ber maw? John chhana kha. Min a thu zirtir atang khanin Bible an lo ngaihsan phah nge a followers a pung chiam ringawt. Pathian kha a laiah a awm em maw? A rah kha Pathian lamah a hawi em? Chu chu a buaithlakna pakhat chu rah kan tih chu a rah nghal ngai lo a ni. Tiraw thing an phun a rah nghal ngai lo hun a ngai a ni. Mi reng reng hi keimah tiamin YouTube ah thu hriltu tam tak an awm. Pastor te upa te an lo nih chuan okay well and fine khang kha chu hriak thi an ni ta. Keini emaw mahni thu thu a rawn sawi ve tawp tawp rawn puak ve pawp pawp ang chi hi tam tak an awm. Chung chu engtinge kan hriat ang an rah kan tih chuan hun ber u. Give it time. En thin ula, teh thin rawh u. E van tha em i thil chu ka ka hlawk pui lutuk tih ai chuan video darkar thum li daih vel an en te te phawt ula chumi zawh chuanin sponsor hei nge ning push rawh u an mahni kha maw. A chhan chu zirtir zawlnei der an lo ni palh thei. Zawlnei der chu enge i Tun kan tawng lo haw lo se, hei Pu Edena te ang a hmel en pawh a ngawi teh a, kan tih nghal tur ang kha ni dawn lo. An hmel a fai dawn, an smart hmel dawn, Beram ang an ni dawn tih a, Beram vun sin a inti lawm, zawlnei der ang deuh an ni dawn lo tih a ni chu. Chu chu a ra kha chi hrang hrang kan sawi mahse hetah Galatia hian chiang ber a. Bunga chang 22 hei chu by heart room 522 Galatia aw. Thlarau rah chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuairawlhna te, insum theihna te. Khami hmang khan teh tur a ni. Aw khuareiah a rawn lanna chhan tur chu, an rah a lanna chhan tur chu, an rah a kan tehna chhan tur chu Luka bungruk chang 43 ah a inthup theih tak tak lo a ni zawk leh der pawh hi. Mi tha chuan a thinlung robawm ata robawm tha ata thil tha te theh chhuak thin a, misual chuan a thinlung robawm chhia ata thil chhia te theh chhuah theh chhuak thin. Misual hi thinlung tha lo chuanin a inthup theih tak tak lo a rawn chhuak a rawn chhuah hun a awm dawn. Thinlung a khat hliam chu kain a sawi thin a ni si a maw? A tia ei a thui thin ve a. In pahnih, Mathai bung sarih chang 24, Mitin heng ka thu hria a zawm apiang chu mifing. Isua sermon tawp kan thleng ta a ni. Aw, video pat pali em ni kan siam tak. Heng hi tum khata a sawi vek a ni em kan hre lo va, thil pawimawh ber chu ni lo a mahse a thu sawi thin a ni tih kha chu a chiang a. A tawp lampangah chuan tihian a rawn khaikhawm ta a ni, kan Lalpa Isua chuan. Heng ka thu sawi thin te hi in lo ngaithla tawh ta a, in lo hria a, a zawm apiang chu mifing lungpui chunga in satu nen tehkhin tur a ni ka ti khan ruah te lo sur a, lungpui chunga sak kha a rawn nek a, tui te lo lian a, thli lo tleh a, a rawn nam a, mahse a chim lo. Lungpui chunga rem tlat a nih avangin maw thli a tuar lo a ni lo a, tuipui a tuar lo a ni lo va, sawi in a awm lo pawh a ni lo kha kha mihring kha ti teh ang maw kha in kha a sawi ve tho rinhlelh chang te buai chang te hah chang te beidawn chang te pawh a nei tho mahse a dinna an phunna kha lungpui a nih avangin a chhe ve lo a chim ve lo a ni. Chu lungpui chu enge tih Isua khan ka thu zawm a ti a ni. Hria a zawm lo apiang chu mi a tiau vut chung maia in satu nen tehkhin tur a ni. An lo hria, nangni pawn in hria, keini pawn kan hria. Pathian thu chu kan ngaithla fo, zu hmunah pawh an hria, kan hria. Aw, kan hre vek. A zawm lo chu mi a. Tiau vutah in a sa a, ruah lo sur a, tui a lo lian a, thli a lo tleh a, a nam pawh ti tawh loh theih a chim. He in hi chu chim ta, a sawp chu nasa tak a ni. Pathian thu hria zawm si lo kha chu harsatna rawn thlen hunah a hriat dawn a rah ah khanin maw. Heta pawimawh deuh chu enge? Harsatna kha thli leh ruahpui a rawn thlen hma kha chuanin a hriat lo a ni. Aw kha in kha eng eng in nge tha zawk tih kha a hriat tlat lo a ni. Pathian thua innghat tak tak Pathian zawm leh zawm loh chu harsatna hunah hianin a lang thin a ni. A tawp berah Mathai bung sawm bung sarih chang 28 ah chung thu chu a sawi zawh ve leh a sawi zo vek tawh kha ho zawng zawng kha mipuiten a thu zirtir chu mak an ti hle a. Lehkha ziaktute ang lova thuneihna nei awm taka a zirtir avangin kha ber kha ni mak an ti, a authority kha mak an ti a ni. Vanlai chuan tiang an lo ti rawh thin, tual that tur a ni lo, ui ret tur a ni lo, kei erawh chuan ka pa ka pa te kha a ti ta, khatiang khan mi khan tawng ngai lo a ni. In tawngtai hunah pawh kan pa ti ro, ka pa tia in pa tia chutah nakinah Lalpa Lalpa mitin a zawng chu te kha a ti ta. Mi tin zawng chu vanram an lut lo ang, ka pa duh zawng tih te chu an lut ang. Te khami lai tak kha mak khan lo ti ta a ni a, thusawi tam tak pawh kha a tha chung ti ve tho mahse a sawi eng nge eng a kha lai tak kan ti dawn nge Juda ho khanin ih mak an lo tih lai chu thu hmel ve khan lo ti ta kha kha mak an tih na thu neihna kha. Alright tikhan Sermon on the Mount ropui lutuk chu kan sawi zo thei ta hram a, a lawmawm khawp mai. Thank you very nice in lo ngaithla ngat ngat a, ka lawm a chhan chu ih sermon a nihna laiah khan a boring theiin ka ka ring deuh va, eng anga sermon tha pawh ni se ih Isua sawi tak tak in ngaithla tawh si lo, keimah rawn sawi chhawng anih vang khan in lo mu thlu te pawh a ni thei a mahse harh ula ngaithla nawn leh mai ru. Thank you very nice.